Nula khawngaihthlak pawngsual a thah a ni. Ziaktu Fela ruat Fela. A hria piang mai chu Malsawmzuali thih thu chuan a thawngin mak an ti a, rapthlak an tiin an khawngaih kher mai. Thihna ah pawh thihna duhawm lo ber, pawngsual chunga thah a han ni mai chu a rapthlak kher em bawk a ni. A ruang an hmuh atanga rei lo te ah khaw tin maiah Malsawmzuali thih thu leh a thih dan rapthlak lutuk mai chu a darh nghal chuai chuai a. A bikin Aizawl khawpui chhungah phei chuan Malsawmzuali thih thu chuan a luah khat hneh nghal kher mai. Amah hretu te ngat phei chu an rilru a nain an thin a ur hle a, tleirawl hmeltha leh nungchang tha tak, hetiang khawpa rapthlaka a chunga che duh leh a nunna laksak duhtu chu hriatchhuah a thah ve hial an duh a ni. Amah hre kher lo pawhin a chanchin an hriat chuan an leinatin a thih dan chu rapthlak an ti vek mai. Tleirawl, nula hmeltha hun tawp dan chuan mi tute mai pawh a run theuh vek a ni. Malsawmzuali hi tleirawl, nula duang zuah mai, sa inphut, tunlai tawng taka khal nalh tawk tak mai a ni a. An veng chhung leh a school kalnaah pawh hretu an tamin mipa ho phei chuan a chhiat loh zia an sawi duh thin hle. Pawl sawm tha takin a pass hnuin pawl 11 a zir leh a, chu pawh chu tha taka zir zo lehin tunah hian pawl 12 a zir leh mek a. Hemi a zir zawh chuan doctor lam zir ve te a rilruk a ni. A pa hian sorkarah hna tha ve tak mai a thawk a, bazarah dawr an nei bawk. An dawr chu a nuin a nghak thin a, an hman chang chuan a chhang chiah Sawmhlui nen a nu dawr nghak chu an pui ve thin a ni. An unau hi pathum niin a upa ber mipa chu Vairam lamah lehkha zirin a awm bo a, chhungkaw inngeih leh hlim tak mai an ni. Malsawmzualin vanduaina a tawh ni hi inrinni a ni a, a nu leh pa A nau Malsawmhlui te a pa hoin dawr nghakin an chhuak vek a, in lamah tih fel tur a tam deuh avangin ani chu in lama lo che turin in nghakin a lo awm a ni. A pa te ho dawr lama an kal liam hnu lawk chuan ani pawh inchhung vel ti fel tur chuan insuk ngai te suin a phe nghal vat vat a. Chutia a buai mawlh mawlh lai chuan dawhkana a phone dah chu a rawn ri ral ral a, A han en a, a rawn phone tu a hriat chuan tum deuh hmakin phone chu a han hmet tawp deuh hmak a. Phone chu dahin a thil tih fel lai chu a tih chhunzawm leh nghal mawlh mawlh a. Mahse phone chu a rawn ri leh a, a ngaihsak duh lo lui tlat. Vawili lai a rawn rik nawn tak tluk tluk hnuah chuan a chhuat nawhna chu dahin phone chu a han la a. Bak deuh hlak hian, Enge i hriat a, mi i rawn phone chhen ni? a han ti vin deuh nghal hlar a. Phone a rawn betu chuan nula lak lutuk mai biak tum chu keini ang ve mai tan chuan a harsa kher mai a rawn ti a. Malsawmzuali chuan I ngeiawm a nih mai chu ka dah dawn ka buai tih pahin a phone chu a dah leh nghal hmak a. A dah fel rual deuh thaw chuan phone chu a rawn ri leh nghal zat bawk. Malsawmzuali chuan phone chu a la leh ve mai bawk a. Vin deuh hlak hian Enge i hriat a, kha leh chen min rawn be duh si loin, tinge tuna taka mi i rawn phone chhen, mi buai lai lai leh nghalin an ti leh hmak hmak a. A rawn betu chuan, Ka biak i duh tlat si lo a, ka rawn be ngam hleinem che, mahse be lo che in ka awm thei si lo a, ka rawn be lui ta mai che a nih hi, a ti a. Ka awih lo ber mai awm e, kei lo pawh biak tur i ngah em kha, Malsawmzuali chuan an ti leh deuh hmak a. An han inbiak dan atang chuan a hma deuhin intih tau rauna deuh an nei tih hi a hriat mai a. Mahse, chuti an han inbiak chhoh tak zelah chuan tluangtlam pangngai deuh hian an inbe chho zui ta a. Rei tawk fe an inbiak hnuah meuh chuan hlim takin an nui dun hak hak a. Malsawmzuali chuan, Nakinah ka rawn phone ang che, tih tur ka ngah deuh a, ka tih fel zawhah kan inbe leh dawn nia, a ti a. A rawn betu nen chuan, Nih leh phawts, tiin an inbiakna chu an ti tawp ta rih a ni. Malsawmzuali leh phone-a rawn betute hi pawl 11 an nih atanga inhmelhriat an ni a. An inhmuh tirh phat atangin Malsawmzuali leh Mafaka chu midang zawng aiin an inen dan a dang nghal tlat mai. School khata kal ni mah se Malsawmzuali leh Mafaka te chu an inbe ngai lem lo a. Mahse, inngainat rukna an nei tlat. An school canteen-ah te pawh an inhmu fo a, an mit leh mit a intawng fu thei thin hle. Ni khat chu canteen-a an chawlh laih laih laiin Mafaka chuan Malsawmzuali te thian ho chu In zingah ka rawn tel ve thei angem tiin a rawn zawt a. Chutia an thian ho Mafaka'n nui sanga a rawn biak chuan Malsawmzuali leh a thiante chu an inmit mai rah rah hlawm a. A chhan chu an thian ho chuan Mafaka hi chhe lo an lo ti ru thin hle a lo ni. An star thu te pawh an lo sawi ho fo thin a, inmit mai ralh ralh pah chung chuan Tehreng mai, i duh a thu ni mai, lo tel ve rawh an lo ti a. Chutia Mafaka an bula a rawn thu ve chawp mai chu anni thian ho chu an laiin an zak ru hle a, a ruk erawh chuan nuam an ti tlang hle thung. An titi luam hlawm a, an innel phah ta sawt mai. Heta tang hian Sawmzuali leh Mafaka te chu an innelin an inkawm chho tan ta a. Nitin school thuhmuna kal an ni bawk a, an inhmu zingin an inkawm tam tial tial a, an mizia a inangin an inngeina chho ta tawlh tawlh mai. He minia an inkawm tlangnel hnu atanga rei lo te ah chuan Malsawmzuali leh Mafaka te chu inngeina leh innel satliah ringawt pawh ni tawh lovin an lo inngaizawng ta hial a ni. An mizia leh ngeinat zawng te An titi tui zawng te a inangin a inmil hle a, tleirawl ta na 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 chu eng eng emaw changa han inhnial leh han intih doh khum te, inbiak duh loh te an nei ve fo thin a, mahse rei tak erawh an intih doh khum hlei thei tak tak chuang lo. An inhmangaih em avangin an inhaw tak tak thei lo a ni. Tuna hetia Mafakan a rawn biak lai pawh hi an intih tau rau deuh lai a ni a, a chhan chu ho viau mah se kar khat zet an inbe tawh lo tawn a ni. Mahse, a tawpah zawng tum dang ang bawka an lo tih fo tawh danin hlim takin an inbe leh ta nge nge a ni. Chawl muang loa tih tur tul a tih fel zung zung hnu chuan Mawizuali chuan tih fel ngai a neiin a inhre ta lo bawk a, inbual faia chawlh hahdam veng veng a rilruk a. Inbual tum chuan a han inbuatsaih a, bathroom-a a luh hma chuan Mafaka chu a va video call a. Mafaka chuan phone chu a lo la nghal vat a, Malsawmzua Malsawmzuali inbual tumin towel-a a awm bawr khuh tawk chiah intuam chunga a uang vel Mafaka'n a han hmuh chuan Mafaka chu a phu zawk mai. A nuih a zain a hlim bawk si. Uang chung hian Mafaka chuan duh aiin a la lang tam lo, a hnuai lam te rawn ti lang thui deuh teh a lo ti fiam vel hlut a, an nui dun hawk hawk a. Malsawmzuali chuan fiamthu bawkin Kan inbual fai te te anga a aia sexy in i en ngam dawn phawt te chuan am ti fiam a, an nui dun hawk hawk a. Phawt aw, ka inbual dawn a ti a, Malsawmzuali chuan phone chu a off zui nghal a. Hei hi Mafaka leh Malsawmzuali te inhmuh hnuhnunna ber leh an awri an inhriat tawpna hnuhnung ber a lo ni ta a ni. Khua pawh a rawn thim fel tan tawh ang reng a, Malsawmzuali nu leh pa leh a nau Sawmhluite pawh dawr atanga rawn haw tumin an insingsa mawlh mawlh a, an inpeih fel hnu chuan dawr atang chuan an rawn haw ta a. In an han thlen chuan Malsawmzuali chhungte chuan varanda light lo inchhi eng lo chu an lo ngaihtuah vak lo a, inchhung an han luh chuan inchhung chu a thim deuh ruih a, Chuti pawhin ngaihthat lohna hranpa an nei lem lo. Light te chu an han on a, mahse choka lam chu a reh riai a, eirawngbawlna hnu hma reng reng a awm lo. Inchhung pawh chu a lo reh dak mai. Inchhung chu a fel faiin engkim mai chu a inrem fel thlap a, mahse an fanu innghak chu hmuh tur reng reng a awm lo. Mak an ti rilru tlang ta, an fanu Malsawmzuali chu an han au lauh lauh hlawm a, chhang let tu reng reng a awm lo. Tah zet chuan an ngaih a tha thei ta hauh lo mai le. Malsawmzuali ko lauh lauh chung chuan inchhung chu an fang ta vat vat a. Inchung lama a u nena an room pan chuan a nau Sawmhlui chu a tlan chho vat a. A u chu a in tifai vel chu a chau a, a lo muhil a nih te a ring deuh a ni. An room a han thlen chuan an pindan kawngkhar chu tlemin an lo inhawng kau deuh hiau a. Sawmhluin pindan kawngka a han hawng chiang chiah chu a thil hmuh chuan a thawng chiang ngei mai. A ṭe tuar tuar a, aw ring tak maiin, Ka u, ka u, engtizia nge? Ka nu, ka pa, lo tlan ru, lo tlan thuai ru, tiin a au ta tuar tuar mai. A nu leh pa te chu inchung lam pan chuan hmanhmawh zet maiin an rawn tlan chho ve nghal a. An thil hmuh zet chuan a thawngin awih harsa an tiin rapthlak an ti ngei mai. An fanu chu khum bul chhuat laiah chuan engmah hre tawh lo tih hriat tak mai hian a lo let reng a. A towel bih chuan a serh chu a khuh ve hram hram a ni. A towel hnuaiah chuan engmah a inbel lo tih pawh a lang a. A kekawr te chu a ke rek ding lamah chuan inhlip thlain a taksa chung lamah erawh t-shirt a inbel a. Chu pawh chu duh tawka pawh hlih sak tumna ni awm takin a inhlim thui hle. A nghawngah chuan rehna ni awm tak hnuhma a awm a, a taksa erawh a lo dai riai tawh. Pu Ruatdika te chhungkua chu an chi aiin an thlabar tak zet a ni. An tap hawm hawm a, rilru mumal pu hlei thei pawh an awm lo. Chutah pa ber chu a han inthing harh a, police a phone ta nghal vat a. An ṭe chel chul thawm hria chuan an ṭhenawm hnai vai ho te chu Pu Ruatdika te inah chuan an rawn tlang khawm nghal ṭuk ṭuk a, thil awmzia an han hre chiang zet zawng rapthlak an tiin an thin a rim tlang kher mai, pawi an tiin an ṭak tlawk tlawk hlawm mai a ni. Pa berin police a phone atanga rei lo teah police chu an rawn thleng a, mithiamte nen ruang awm dan leh Inchhung hnu hma te chu an han en dik zung zung a, a pawimawh tura an hriat te chu thla an han la mawlh mawlh a. Nula chu pawngsual ngei a ni tih an hria a, a pawngsualtu hian a pawngsual hma hian a rek hlum hmasa phawt a nih loh vek chuan a reh chauh chet theih tawh loh hnuah a pawngsual zui niin an ring a ni. Tin, misual pawikhawihtu hi thahrui ngah tak, palian lam deuh niin an ring a. A chhan chu nula nena an inchei buaina awm hnu hma hmuh tur a awm tam lo riau a ni. Khum inpha te chu darh sarh ve deuh nuaiin khum bula thil hun te pawh darh ve deuh nuai mah se an inchei buaina awm hnu hma lian tham hmuh tur eng vak mah a awm lo a ni. Chuvang chuan pawngsualtu leh tualthattu hian tharum a ngah em avangin che hman mang loa a siam theih danah tualthattu chu palian lam emaw thahrui ngah tak niin an ring. Inchhung hmun hma te uluk taka an en dik chuan thil bo awm a awm awm an hre lo a, pawikhawihtu hian nula hi pawngsual a tum ve hrim hrim niin a rin theih a. Chutiang tur chuan nula vanduaina tawk ta chu pawikhawihtu hian amah a awm fal hun remchang a lo chang ru ngar ngar ni tein an ngai deuh bawk. Chutiang chu lo ni ta se, ngampa taka inchhunga chhun en lai leh nghala Malsawm Zualin ina a lo luh tir duh chu tunge ni ta ang? A hmel hriat tha tak tihna em ni ang? Chung tiang zawng zawng te chu an han ngaihtuah chuan Police te rilru chu a buai viau mai. Chutih laiin mipui lam pawh an thinrim tak zet a, nula la naupang te, hmeltha leh duhawm, nungchang tha tak, Vanglai hun hmang chho ve mek rawng taka pawngsual a nih hnu a, rapthlak taka that duhtu chu zawn chhuah a tha ve hial an duh a, an pungkhawm luih luih mai a ni. Police leh mithiam chuan thil awm dan chu an han zirin an han chhui nghal zar zar a, nula chu pawngsual niin a pawngsualtu chi pawh amah chuan hmu ngei mah se DNA test na a awm si lo. A beidawn thlak hle mai. Tin, nula nghawngah chuan a thattu rehna kut hnu pawh an hmu a. Mahse, chu mi kut zungthla neitu zawn chhuah pawh chu thil awl ai lo tak tur a ni. Police lamin ngun taka an han ngaihtuah hnu chuan a hmasa berin chu mi nia nula hun hman dan zawng zawng chu hriat hmasak tulin an hria a. Nula hun hman dan te chu an zir ta a ni. A phone call te chu an en dik a, Tah chuan chhun lai velah chuan number pakhat nen rei tawk tak chhung hi an inbia a ni tih an hre ta a, chu number neitu hming chu Malsawmzuali chuan a lo save thlap bawk a, chu chu thu zawhfiah ngai hmasa berah an ngai ta a ni. Tichuan Malsawmzualina a mi biak Mafaka chu thu zawhfiah turin Police Station-ah chuan an ko ta a. Police te chuan uluk tak maiin Mafaka chu thu An zawt ta a, engvanga Malsawmzuali chu chhun laia va phone nge a nih tih te, a va phone nawn tluk tluk na chhan te chu an han zawt a. Mafaka chuan chhun lai vela Malsawmzuali nen rei tawk tak an inbiak dan thu chu a han sawi a. Malsawmzuali nen chuan an inngaihzawn thu te, an inhmangaih dun hle thu te zep loin Police te kiangah chuan a sawi a, chhan ho te avanga an intih tau rau deuh thu te leh chumi avanga kar khat zet an inbiak tawh loh thu te, chutiang chu an tih fo dan a nih thu te, a hnuah an lungawi dun ve leh zel mai thin a ni tih thu te chu zep nei hauh lovin a sawi vek a. Kha mi hma kar khat chhung vel zet pawh tum dang ang bawka chhan ho te avanga an inbiak loh thu te, khaimi ni kha an inbiak leh hmasak ber ni a nih thu te chu Police te bulah chuan tlang takin a sawi zel a. An inkar chu engkim a that leh vek thu leh hlim taka khaimi nia an inbiak zui thu te chip chiar takin a han sawi a. Mafaka chuan khaimi ni khan ani chu khawi dangah mah chhuak loa ina a awm chawt a, games a khelh thu te Police te chu a hrilh a. Malsawmzuali thih thu chu zanriah an ei lai mek a, a thianten an rawn hrilh thu te, a tirah a awih loh thu te, a thiante chuan an rawn fiam vel mai mai a nih a rin thu te pawh a sawi a. Mahse, a tak ngei tih a hriat hnua Malsawmzuali thih thu chuan a thawn nat zia te tap zawih zawih chung hian Police te bulah chuan a han sawi a. Chutiang zawng zawng a han sawi hnu chuan chik tak leh uluk taka a thusawi leh awm dan lo ngaithlatu Police te chuan Mafaka chuan dawt a sawi niin an ring lo a. Tin, a hun hman dan te an han finfiah chuan thu dik ngei a sawi a ni tih an hre bawk a, ani chu rinhlelh enah an en ta lo a ni. Malsawmzuli thihnaah chuan thil sual titu chu rin tur leh rinhlelh tur awm ang deuh pawh an vang hle mai. Police lam pawhin a ngaihna an hre loin an bang bo tak zet a ni. Thla tam a liam hnuah pawh chuan police lam chuan hmasawnna reng reng an nei thei lo. An rilru a buai tak zet mai. Khami nia an ina lut leh inleng an awm leh awm loh te an han chhui lahin chutiang ina chuangkai awm an awm an hre bawk si lo. Hnuchhuina kalpui ngaihna vak pawh police lam chuan an hre lo a ni ber. Mafaka chuan a thiante zingah chuan a bialnu Malsawmzuali chungah chutianga lo che duh mai chu an awm a nih te a han ringlel deuh rum rum a. Mahse, a thiante zingah chutiang ti duhawm leh rinhlelh awm reng reng an awm bawk si lo. Mafaka khawhar leh rilruna lungleng chu Malsawmzuali thlanah chuan pangpar kengin a kal zut a, an nunhlui te a chhui let a, a thih nia an inbiak lai te Fiamthua a inbual turin a rawn video call uan te, a mitthla a rawn lang uar uar a, a tap tlawk tlawk a, Malsawmzuali thlanah chuan rei tak tak thuin a tap a tap mai thin a ni. Hun leh ni a liam a, Malsawmzuali thih atang pawhin kum khat chuang zet zawt a lo vei ta reng mai. Malsawmzuali chunga pawi rapthlak tak khawihtu chu hriatchhuahin a awm thei si lo. Mite pawhin a mak tih ngawt bak lo chu han sawi tur pawh an hre tawh lo a ni. Police lam pawn chhui zui zel dan tur an hre meuh tawh lo a, a zu zi ti tih a ni chho ta deuh der mai. Chutianga Malsawmzuali thihna pawikhawihtu hriat chhuah theih loha kum khat chuang zet zawt a vei hnu chuan ni khat chu college an chawl avangin Mafaka chu inah a awm a, sitting room-ah TV enin a awm vel mai mai a. Chutih lai chuan khawchhak lam sumdawng pa pakhat palian lam zedam thlup leh Aw dam duam mai hian Mafaka te inah chuan thil a rawn zuar a, Mafaka chu a thil zawrh te leisak turin a han ti a. Tawngkam a thiamin chu pa chuan a thil zawrh te chu a fak mawi thiam hle. Mafaka chuan a chhungte an awm loh avangin leisakna tur pawisa pawh a kawl ve loh thu thil zuartu pa chu a hrilh a. Chu pa chuan a hawn duh tawh avanga a thil zawrh chu tlawm tea leitir mai pawh Pawi a tih loh thu te a hrilh zel a, a thil zawrh pakhat chu Mafaka chuan a awt ang reng hle a, chutia tlawm tea lei a phal chuan a leisak duh thu te a han hrilh a. Engzatin nge i phal a, i phal dan a zirin ka lei ang a han ti a, chu khawchhak pa thil zuar chuan a lo phal tlawm viau mai a, Mafaka chuan leisak a tum ta a ni. Mafaka chu pindanah pawisa lak tumin a va lut a, A rawn chhuah leh chuan thil zuartupa chu Mafaka chuan pawisa pe mai loin a thil leisak turte chu a that leh that loh te a han en chhin hmasa phawt a. Hmanhmawh lo tak maiin Mafaka chuan sumdawngpa chu a titipui pah a. Chu sumdawngpa pawh chu titipui a nuamin a tawng duh khawp mai. A thil zawrh dang hote pawh chu a that zia leh A lei duh phawt chuan tlawm taka Mafaka chu leitir a rem tih thu te a sawi luam luam a. Mafaka pawh chuan sumdawngpa thil zawrh dang ho chu a awh thu sawi pahin hmanhmawh lo zet maiin a en lawr zel a. Sumdawngpa thil zawrh dang ho te chu a tha nge tha lo tih te a en chhin zel a. An indawr rei ta phian mai a ni. Sumdawngpa lah chuan a thil zawrh ho chu Mafaka chu leitir ngei tum hian a that hlawm zia te phur tak mai hian a sawi tuam tuam zel a. Chutia Mafaka leh sumdawngpa an lo indawr mawlh mawlh lai chuan Mafaka te inah chuan police ho an rawn lut ta thut mai. Police te chuan sumdawngpa chu a tlanchhuah theih loh nan an hual bet nghal a, Mafaka kiangah chuan police te chuan rang taka an ina rawn kal thuai tura a va phone na chhan te chu Mafaka chu an han zawt a. Mafaka chuan phone-a a sawi thuak ang khan sumdawngpa thi hawrh chu a bialnu Malsawmzuari thi ni ngeia a hriat thu leh a ang chiah chu amah pawhin a neih thu te, Malsawmzuali nen inang chiah a an siam dun tir kha ni ngeia a hriat thu police te chu a han hrilh a. A rin loh leh beisei loh lutuka Mafaka'n police ho kianga Chutiang thu a han sawi ta mai chu sumdawngpa chu a hamhaiin a thlabar ngei mai. A chi aiin a hmelah chuan a hlau tak zet tih pawh a lang nghal reng mai. Police te chuan sumdawngpa chu thil awmzia chu an han zawt a, thi chu khawi atanga a neih nge tih te an han zawt a. Ani chuan an khua mi a lei a nih thuin police te chu a chhang a, a neihna pawh a rei tawh thu te a sawi a. An han dawp a, an han vo deuh pawh chuan sumdawngpa chu thi chu an khua a lei a nih thuin a tang tlat mai. Mafaka thi awrh lai nen chuan an han entawn a, a inang chiah chiah mai si. An dawp ngial pawh chuan sumdawngpa chuan a thusawi chu a sawhsawn duh reng reng chuang lo. Chutah Mafaka chuan Thi an siamtirna hmun chu a han sawi a, an thi siamtirnaah chuan a pahnih chuan va ken a, a siamtute va endik tir mai tha an tih thu police te chu a hrilh ta a ni. Police te chu chu thi pahnih keng chuan Mafakan thi an siamtirna hmun nia a sawiah chuan an va kal ta a. Thi siamtute chuan uluk leh chik tak maiin chu thi pahnih chu an han endik a, a pahnih chuan an siam a nih thu leh an kut chhuak dik tak a nih thu chu Police te kiangah chuan an lo sawi ta a. Chutia thi siamtuten chu thi chu a pahniha an siam ve ve a nih thu an han sawi takah chuan Police te chuan uluk leh chik zawkin sumdawngpa chu thusawhfiah a ngai an ti a, Police Station lamah an hruai ta nghal a. Mafaka pawh chu Police te chuan Police Station ah chuan an hruai tel ve bawk a. Sumdawngpa chu uluk leh chik tak mai hian Police te chuan thi chu khawia mi nge a neih, engtia neih nge tih te chu an han zawt tha leh a. Sumdawngpa chuan Police te chu thi chu an khua mi a lei a nih thu chuan a chhang zel a, a tang tlat mai. Mafaka thi leh sumdawngpa thi chu a locket ta thleng chuan a inang chiah chiah mai a. Mafaka lah chuan chu thi chu khawi dangah mah lei tur a awm loh thu leh Malsawmzuali nen a inang chiah an siam tir a nih thu a sawi ve bawk si. Chutah le, tha te tea thu zawh chuan sumdawngpa chuan police te chuan thudik a sawi dawn lo tih an hre ta a, dim lem loa dawp a tul niin an hre ta. Tichuan, dim lem lo tak mai hian police te chuan sumdawngpa chu thudik sawi tur leh thudik tak sawi mai chu a tana that zawk tur thu te hrilhin an han dawp ta tak tak a. A tawp a tawpah chuan sumdawngpa chuan thi a neih dan dik tak leh Malsawmzuali chu ama thah ngei a nih thu a inpuang ta a ni. Mafaka thinrim leh rilru na lutuk chu a insum hman lo. Sumdawngpa chu khawia thah ve nghal mai hi a duh a, mahse Mafaka chu police te chuan an lo dang bet tlat mai si a. Sumdawngpa chu a khawih thei si lo. Mafaka thinrim leh rilru na lutuk chu a puak keh lo chauh hi a ni ber mai. Hetia sumdawngpain police te hmaa thi a neih dan leh Malsawmzuali kha ama thah ngei a nih thu a han inpuan takah chuan Malsawmzuali case chu court-ah chei a lo ngai ta a. Court-a Malsawmzuali case an chei dawn ni chuan sumdawngpa chu police lam chuan mipuite thinur laka ven uluk leh venhim a ngai dawn hle tih an hria a. Police te venhimna tha tak hnuaiah sumdawngpa chu court-ah chuan rawn hruai a ni a. A hmaa police te kianga a sawi ang leh a lo inpuan tawh ang chuan sumdawngpa chuan Malsawmzuali chu a thah a nih thu leh thi chu Malsawmzuali thi a laksak a nih thu court hmaah chuan zep awm miah loin a puang leh ta a. Thinrim thlakin thin ur thlak hle mah sela, Malsawmzuali thih dan hun rei tak hriat loh leh chhui chhuah loha a awm hnu police pawh an beidawng titih tawh tih hnua Malsawmzuali thattu dik tak hriat chhuah a han ni ta chu police lam leh mipuite Malsawmzuali chhungte leh Mafaka te chu an lawm hle mai. Mafaka chuan thi pahnih chu a hum ran a, a han en a, a biangah mittui a rawn luang zawih zawih a. Theih ni se a rilruna lutuk chuan sumdawngpa chu thah ve hial a duh a ni. Court hmaah chuan sumdawngpa chuan Malsawmzuali a thah dan chu hetiang hian a sawi ta a, Kha mini khan ka thil zawrh chu nula te inah khan ka luhpui a, ina ka luh lai chuan nula chu towel bihin thutthleng seiah a lo thu a, a inbual zo hlim hlawt ni awm tak a ni. Towel pakhat hian a sam a lo hru mawlh mawlh bawk a, ka thil zawrh te chu min leisak turin nula chu ka han ti a, mahse nula chuan Ka chhungte an awm lo a, leina tur pawh ka nei lo, ka leisak lo mai ang che, tiin min chhang a. Kei chuan haw ka duh tawh avanga ka hmanhmawh thu te hrilhin, a duh chuan tlawmtea leitir ka phal thu te ka han hrilh leh a. Mahse, ani chuan, Duh viau mah ila, ka chhungte an awm lo a, leina tur ka kawl ve lo, min hrethiam la ka leisak lo mai ang che, tiin min chhang leh a, ka chhuahsan ta nghal a. Amaherawhchu chu An kawt tual ka thlen chuan nula in a chhungte an awm loh thu a sawi chu ka hre chhuak a, an kawt tual chu a zau ang reng si a, pawn lamah chuan thawm hriat a har dawn hle tih ka ngaihtuah a, tichuan ngaihtuahna tha lo tak ka rilruah a rawn lut ta a ni. Chutichuan nula te in lamah chuan ka let leh a, kawngka chu dim tein ka han hawng a, inchhung chu ka han bih dek dek a, Chutih lai chuan nula chu inchung lamah chhoin kailawn a lo lawn chhuak chiah hi ka hmu a. Thawm dim thei ang berin nula chhohna kailawnah chuan nula chu ka zui chho ru ta a. Inchung ka han thlen chuan pindan pakhat kawngkhar chu a lo inhawng deuh hiau a. Dim tein pindan kawngka inhawng atang chuan pindan chhung chu ka han bih a. Kawngka hnungchhawn zawng hian nula chuan a sam chu towel in a lo hru mawlh mawlh a, min hnungchhawn zawnga a awm tih ka va hmuh chuan rang takin pindanah chuan ka va lut nghal vat a, nula chu a hnung lam atanga kuah bet thutin a ka ka hup beh sak nghal a, mahse nula chu nula hleiting leh inphut tak mai a ni a, ka tum angin ka man bet zo dawn ta lo a, a au chhuak thei dawn ta mai. Chu veleh ka theih tawpa nghet leh nain a hrawkah chuan ka kut phanihin ka rek ta vak mai a ni. Theih tawpa rei tawk ka reh reng tak hnuah chuan nula chu a zawi ta riai riai a, a che ta miah lo. Chu veleh ka chakna chu ka hritla ta nghal a. Ka chakna ka hrithlak hnu chuan nula chu a che ta reng reng lo. Ka han en chian chuan nula chu a lo thi reng tawh mai a lo ni. Nula chu a thi tih ka hriat chuan rang takin tlanchhiat nghal mai ka tum a, mahse nula thi awrh lai chu a mawi ka ti em avangin ka laksak leh te te a, tichuan hmanhmawh takin nula te in atang chuan ka chhuak ta nghal a ni tiin Malsawmzuali a thah dan leh thi a neih dan chu a han sawi a, Malsawmzuali chhungte leh Mafaka te chu an mittui a luang zawih zawih mai. Malsawmzuali thih nia thil thlen dan awm vel te chu Mafaka chuan a han ngaihtuah let a, khatia Malsawmzuali inbual turin hlim taka a rawn video call hnu khan Malsawmzuali chu a inbual zui nghal mai a. Malsawmzuali inbual zawh hnu lawk chuan he sumdawng pa hi Malsawmzuali te inah chuan thil zuarin a lut ve chiah a nih hmel a. Malsawmzuali inbual zo hlim towel chauh bih a A lo thu leh amah chiah a awm tih a han hriat chuan he sumdawng phai pa hian ngaihtuahna tenawm leh tha lo tak mai nei ta in chu a ngaihtuahna tha lo leh tenawm tak mai chu tih hlawhtlin tum chuan Malsawmzuali chu he sumdawng pa hian a bei ta a, a hmangaih em em Malsawmzuali chu he pa hian rawng taka pawng sualin rapthlak tak maiin a that ta a ni. Malsawmzuali thattu he sumdawng pa an man chhuah theihna chhan hi sumdawng pa in Mafaka a thil zawrh te lei tir tuma a zawrh lai khan Mafaka hian sumdawng pa thi awrh lai hi a hmu fuh hlauh mai a. Sumdawng pa thi awrh a hmuh rual chuan Mafaka chuan chu thi chu Malsawmzuali nen inang chiah an siam dun tir tih a hre nghal a. Khawi hmunah mah chutiang thi chu lei tur leh hmuh tur a awm lo tih a hre nghal a. A locket pawh Malsawmzuali nen an duh dan taka an siam tir, anmahni pahnih hming bul ve ve a ni. Chuvang chuan Mafaka chuan sumdawng pa chu rinhlelhna a nei ta a. A thil zawrh leisak tum anga a insawi a pindana a va luh khan Mafaka chuan police te a call nghal vat a, a rang thei ang bera. An ina rawn kal thuai turin a lo va hrilh a lo ni. Mafaka chuan a thiken pahnih chu a han en a, a lung a chhiain a mitthlaah tleirawl hlim thei tak leh hmel tha tak, a hmangaih em em Malsawmzuali hmel chu a rawn lang zut zut a, a tap zawih zawih ringawt mai. Court hmaa Malsawmzuali pawngsual leh thattu ngei a nih thu sumdawngpa a inpuan takah chuan court chuan sumdawngpa chu kum sawmnga chhung hrehawm taka zel tang turin a chungthu a rel ta a ni. Le khati zawng kha ni leh phawt sela he thawnthu phal taka min chhiar tirtu Pu Fela, Pu Ruatfela chungah thinlung takin lawmthu ka sawi e, ka lawm e.